malban thlir tu te chi beivek ule tuna hian ardeng chhuama hola ABS Suzuki First Interbranch YMA Futsal Tournament 2025 turing kangkalania voina hianin Durtlang le Kulikawn ni an Inkhelh dona kan Inkhelh le a chhehvel te kan lo thlir ho dona ni 10-2 6-2 vel bai sei la 4-1 về lên nhang à 5-3 3-1 3-0 projection mo 4-0 4-0 Durtlang 3 Kulikawn 0 5-0 4-1 3-0 ngari nga 3-0 5-0 5-0 5-0 5-0 4-0 nhỉ 4-2 vel nhỉ 5-3 4-1 6-1 5-1 5-2 Ani hi games and sports subcommittee ha kan vice chairman nya pathar enge Inkhelh te hi imudan mu nam khop maya a game sum kan control zo ka kan fitness sport zo kin ka ria amaro chu match game khatna ni goal score chu kan la har sat vele chuang kala mu de we ani le kan chak zo ki be sem be sei te re nge champion tura impu cha kan ni voi khatna jon tlamai lo tura nga yang chak ngai ka be sei ya au chan lom chu soi du na te inem ai am voi khat kelna ni kan chairman ni rong kal thei lo wa zanin a yan nuam sam lo de wa me voi khatna tangin veng mi puite ka be sei ai tam kan kal nga la lo mum ka tia kan thleng sang zel tura te po ngai la hei ai tam veng mi puite amuna Inkhelh min en pui zel tunin kan in som ani e zanin local jong te chunga polom thu kan soi tak me ani e Durtlang branch YMA a kan branch assistant secretary nia pusha de nge kanin bus se dana changin kan khel hi enge angi ti karina in first game sia chuan kan game a nget tha ka tia tundin huna chuan game kan la control zo ka ma se hei second half anan khel lenga second half hi game hi dang du khopa first half nga kan khel chuak le thei ni chuan tun machi chuk ne na kan chan nge ka be sei ma kan shai tlan thei be sei tin ani mo kan chak nge ka be sei chu kat pe don lawa kat pe nge ngai ri sigat aroso mesin ka dan dei ni ro ni chu sar kat lau mi sar Moza zip set tak boleh naik tu ni.
Tuna hian ka bula tlang varin fela adinga ani hanin kan prediction a ring dikha maya engzange rin dikna za ben shil ve shimshimla 5-2. a tidika chanin ithing rin dikhe imu ma ngai mu ni mo Sa. rin dikna arin dikloman kan pe zoayang ching Kalau na. kalau enzero tuna hian kabula Durtlang team manager pusila rem sanga ading meka parem voina enge kanin khel dan te mu dan kan khel thokhat viau in ka hria amaro chu kan voi khat khelna te nia kan practice na thin te grass te lo ni awangin lai huna kan voi khat khelna nia kem chuan a sa deuh leka a match voi khat na te ni boka amaro chu kan next match le tura chuan kan siam rem thei wa ting kan ring ani lenge ma sem kan ngai na lai te min shut the kan players ate ma so na tak tak kan bua e begin tu chuan te chuan players no pang tak tak te ho tu min on tel puya chu ho apo chuan ma so na tak tak kan hui kan hria chumi kara senior te hoi mila ho thei boka an chu apo senior te ho chu apo kan lon le ni ani le Durtlang mi prite dot la en turin han som chila Durtlang mi prite a dot le in rin mi hian republic ne kan in khel dona chumi huna chuan Durtlang mi pui zong zong te bilon joyo vat turin kan sol ta pe mi chu ni alo ni to ge Katizong ka voina kan Inkhelh kan ron tarlan thei te chuan ni a next match ha ve mi puiten atam thei ang ber enjoy oma ron kal turin kan in som ani